April ni somni pali a mizozai thiam le hlaphwa thiam Mendala'n Hmelsanu ati chhuah khan thalai te zinga ngai event a hlo chho hle a hla thu a thumin a thluk la sakpui nuam chi alo ni bok nen thakhat chau aliam hnuwa YouTube pa view makta duai thum anei man ta hial mai Hela hi Mendala'n pho ania Smiley Studio a record ni in a music video director uela ania Osema Pictures in moi takin music video hi an siam sakani he music video a Mendala'n model hi chapchar kut miss lo ni to me chemel cha Amy fan ai ania ati mu nom zwal turin frozen crew lamin an lam thiam na an ron phaulang bok tin hela shim hi mel thanu ti nive mai om tak engtia Hmelsanu ti kher nge ani Mendala'n soi nge hi han ngai thate ang tira Hmelsanu kha kan tia smiley fapa in I kan record lai kan Hmelsanu alo ti thi ni ji shem kata tang khan ni atira Hmelsanu ti se khan ni ma se I smiley fapa in Hmelsa ang chi han ti thina an atop la ma hi chen Hmelsa angin ti te yang kan ti ta ni kha tula hian he hla hi reels vela alar chho rem hle a nau panga changa puitling thlengin kan zai puin kan suk pui ngong mai zong ani hi
zo zai thiam le hlapua thiam Mendal hian program anei nga ema Mizoram chung mai ba ka India ram hun shang changin somna adong nual bawk meni somni pakwa hian Delhi a perform don ba ka Thathar June tha a Bangalore le Hyderabad lama program anei le bawk Mumbai le Pune tanga somna po dongin heye ro he video kan siam la hi chuan ala confirm chia lo thu asoi thung Manilok March ni som pakhat khan Pune a hian zukal to in hei wanga Pune big hi tuna ri chuan la confirm theilawani thu Mendal hian asoi tel bokani midam takin Mendal le a hlate an ngainat chin na chan pakhat chu mi in ngaihthlom tak ani na lai hi ani ome interview na ani emo zailama hlotlin na ani chungchanga ani emo akianga mi te achoi moi thiam china abik takin soilan lo theilo singa achiante no pan lai changa akom to es dong le yang fela ming alam jengun chin hle yang fela nen phei hi chuan khozola anom lai changa football khel duna football lama ke pen chauzel tum ve ania nima sela lockdown boruak vela pon lama in khela chwa fo arem chan tak lawa chuan music lama riru mang chawin professional footballer ni tum pani te hian music industry a ming an cher chaudon ta zo kani tuna zet chuan zoram mi puita zinga an ming shelo kanom to om laveti tur khopin an dai china an hlotling dun to ani Mendala hian rimoi khovel alu chil tira changin la hit tak anei chawngal popa YouTube lama po la million view nei tling engemaw zat nei to in mizo zai thiam te choi moina thazwal best pop artist lengzem chu kumsang ni somni pali khan alo dong to ani tin Mendala ming shim hi mitam tak chuan a stage name emo ti kan ome nima sela a stage name ni lovin apian tira apa in father of modern genetics Gregor Mendel ming choya aphwa ania Mendel ti chu a birth certificate a ziak swalin Mendel ti a ziakin chu ming chu apohlenda ani ti chuan soitak angkhan he hla hi athlum ngai khop maya comment lampo chiara nuamin athlum changang mai chen khat phei chuan a hla hi thingpui hang ne na me chi te an ti a chen khat la in zun thum nei tan chuan en rei chi poni lo athlum ma an lo ti ve bawk pakhat phei chuan kan kurtai po aron da nil thak kan chhal thei lo aron ti hiala comments athlum changai ngaihlom hle ani mi pakhat chuan dumta chu ti hli rin kalausia a ti in aron komena hei tak hi kei po in atira kalausiat vedan thawani a enge mo dumta chu ati reng chu ni ti in kan ngai tha chiang chu kanuya zawengang mai dumta chu dumta chu ibya tu min tiang de te in lo om ve emo in omani chuan comments lama lo ziak lang ve te o ahlim om riau mai ole ti chuan soitak angin he hla hian reilo ta chungin zoram achia ne hle maya a official video mai ba ka tun nai loka markhuliana som ani angin zai thiam dang te nen an perform na aron viral le ta bok nen soisel na tam takkara ngaihthlak kan bang theilo chu ani ber mai hi Camarón.
ole kan du tok ma in thil pakhat le chia lo sha chak riawin om takin hezai thiam le rapper lar em Mendala hi tunlai hian a single ni in thu kan dong tlat maya man mo deuh lo chuan alo single lo le manang ti ero alo om viau mai Mel chat na hi katana na izul wai hi